Awle, a hmasain thliartute che bei kan buk leh vek cheu a, hei tun tumah chuan content atana kan hman ngai lem loh politics lam hawi content ah kan rawn hmang dawn a, a bul atanga a tawp thleng a milo ngaihthlak sak leh turin kan ngen hmasa che u a ni. Lai Autonomous District Council chuan a vawi lina atan CM thar a nei leh ta a, vawinia khan Pu V Zirsanga chu CM atana Governor-in a approve a ni tih thu notification kan dawng a. Lai Autonomous District Council chuan kum 2020 khan Member of District Council inthlanna an nei a, chutah chuan mnf party ten sawrkharna chak takin an siam a, an siam atana Pu Manghmung Chinzah Council veng bial to MDC chu thlantlin a ni a. Hun rei vak lo CM a nih hnuin Pu Vi Zirsanga'n a dawhkan a nam thluk sak a, tichuan Pu Vi Zirsanga chu CM atan Pu Vi Zirsanga chuan CM dawhkan hun engemaw chen a luah hnuin Anti-Corruption Case leh LADC hnuaia hna lak chungchangah thiamlohna hrang hrang a neih avangin Pu Vi Zirsanga chu A MDC pui engemaw zatin an ban san bakah tlawmngai pawlte leh zirlai pawlten bang tura an nawrna nasa tak avangin a dawhkan chu nawr tlukin a lo awm ta a. Tichuan, mnf Legislative Party te leh Congress Legislative Party te chuan United Legislative Party dinin sawrkharna an siam a, Pu Silmuanthanga Lungpher bialtu MDC chu CM atana a ruat a ni a. Pu Silmuanthanga'n hun engemaw chen a kaihhruai hnuin CM nihna hmanga LADC a kaihhruai hnuin Tun hnaiah Pu Si Lalmuanthanga Chief Executive Member-in member a nei tam tawk lo ve tiin No Confidence Motion an theh lut a. Tichuan, Governor notification angin Sipisial Session koh a ni a. Chu session-ah chuan Chief Executive Member ni lai Pu Si Lalmuanthanga'n banna a theh luh avangin, LADC sawrkhar chu tih tawp a lo ni ta a. To the Chairman Lai Autonomous District Council Lawngtlai. Subject, Summoning of Emergency Session regarding thereof. Sir, I am to inform you that as per sub-rule of Rule 32 of the Lai Autonomous District Council, Constitution Conduct of Business, etc., Rule 2010, and as approved by the Honorable Governor, you are requested to summon emergency session for conducting floor tests on 12 February 2025. Moreover, all appointment, transfer and posting under the Lai Autonomous District Council is stayed till the result of the floor test is concluded. Your faithfully, Sangchil Chinzah, IAS, Secretary to the Government of Mizoram, District Council and Minority Affairs Department, Aizawl tih a ni. Vawiina kan session turah hian business dang a awm lo a, floor test nei tura tih kan ni a, a kalphung pangaiah chuan ah vawinia hian mnf Legislature Party United Legislature Party an awm a, helamah hian zpm Legislature Party a awm a, ah party pahnih infin ve ve awm kan ni tihna a nih chu. Tichuan hei lehkha dang kan hmu leh tlat mai a, kan chhiar chhuak ang a. The Honourable Governor of Mizoram Raj Bhavan, Aizawl. through the Chairman Lai Autonomous District Council subject resignation from the office of the Chief Executive Member. Sir, with reference to the subject as indicated above and as provided under Sub-Rule 1 A of Rule 23 of the Lai Autonomous District Council Constitution, Conduct of Business, etc. Rule 2010 2010 as amended from time to time, I hereby tender, tender my resignation as the Chief Executive Member of the Lai Autonomous District Council and resign from the office of the Chief Executive Member on this day of February ni 12 2025. Yours sincerely, C. Lalmuanthanga tih a ni a, CM atangin an in resign a, hneh lo deuhah chuan ngai tawh a ni maithei, khalai kha chu hriat sa a ni mai a, chuvang chuanin hei vawiini te chu a lawm a te lawmpui, a lungngai te lungngaihpui ni ni. Chuvang chuanin hlim taka awmkhawm a ngai a, CM an resign avang khan LAD sawrkarna kha a tla a ni tih kha kan hre tlang tur a ngai ang aw. Tichuan, vawiini tan chuan session business dang a awm lo vangin he house hi Tun atang chuan thu leh hma loh chuan ka ti tawp a ni. Session Prorok Sanadai. LADC sawrkhar hi a hnawk em em mai a, engvangin nge CM an inthlak chhen tih te pawh zawhna tam tak a awm thei a. Pu V Zirsanga anti-corruption case a a awrh chungchangah te leh chumi chungchanga party hrang hrang te leh zirlai pawl te thuchhuah te kan ngaithla ho ang a, a tla chawpin kan sawi chho zel dawn nia. Office of the Lawngtlai District Student Association, Lawngtlai, Mizoram, February ni hnih 2024 Press Release Pu V Zirsanga, CEM, LADC a nihna atanga bang tura phutna, Lawngtlai Autonomous District Council-a Chief Executive Member ni lai Pu V Zirsanga chu Special Court-in eiruk leh zirtirtu dik lo taka lakna thubuaiah thiam loh a chantir tak avangin keini Lawngtlai District Student Association te chuan Pu V Zirsanga hi Lai Autonomous District Council hotu lu ber nihna chelhtlakah kan ngai tawh lo va, he hna zawm tak mipui aiawha Lai rama hotu lu ber nihna dinhmun hi amah pawhin chelhtlak a ni tawh lo tih inhriain banna theh lut sela kan duh a ni. Mipui pawisa ei ruk na mai bakah kan ram future naupangte zirtirtu tur dawt hmanga la hreh lo. Pu V Zirsanga hian tuna kan Lairam dinhmun piah lamah Lawngtlai District pumpui ang pawhin kan hma hun a tichhia a ni tih hi lo inhria sela a rang thei ang ber a, LADC-a CM a nihna atanga banna theh lut turin kan phut a ni tiin press release an nei a. A hnuaiah hian Abraham MC Lalringheta, Vice President, Lawngtlai District Student Association, Lawngtlai, Mizoram in hming a sign a, tichuanin H Vanlalnunpuia, Secretary, Lawngtlai District Association, Lawngtlai, Mizoram in hming a sign hnan bawk a ni. Zpm thalai te ina February ni sarih 2024 a an press release hi in ngaithla teh ang. Lai Autonomous District Council a Chief Executive Member ni lai Pu V Zirsanga chu January ni 19 2024 khan thubuai thubuai ngaihtuahtu Special Judge Special Court Prevention of Corruption Act Doctor HTC Lalrinchhana chuan Sawrkar sum tih chingpen leh thuneihna hmang suala dik lo taka hna lak thubuaiah thiam loh a chantir a. Date ni 22 January 2024 khan a hremna tichhuakin kum li chhung lung intang turin leh cheng nuai li chawi tura hrem a ni. Danin a phal angin kan CM hian High Court-ah a appeal avangin bail a dil a, bail phalsak a ni a. Hemi chhung hian LADC a a nihna pawimawh ber kan ram rorelna sang berah pa ber dinhmun Chief Executive Member hnachilh chhunzawm a la tum zel hi zpm Lai District Headquarters thalaite chuan tha kan ti lo hle a. Hei hian ram leh hnam ang pawhin min ti mual pho a, kan ram rorelna sang ber pawh a ti zawm loin a ti bawrh bangah kan ngai a ni. Eirukna laka fihlim loin ram hruaitu lu ber nena chelh chhunzawm a tum zel hi mak kan ti hle a, kan ram rorelna a kan ram rorelna a lo zawm zel theihna turin CEM a nihna hi a rang thei ang bera chawlhsan turin kan ngen a ni. Rule 11 of 2 CCB Rule 20 in a sawi ang a, MDC thiam loh chang convicted person chu court in thiam loh a chantir ni atanga thla thum ral hma emaw court sang zawkah appeal emaw revision emaw court in a convict na leh a hrem dan tur sentence chu hun eng emaw chhung atan stay suspend rih tura a dil a, chu court a dilna chu court sang zawkin a phalsak a nih chuan emaw chu appeal revision chungchangah court in thu tawp a siam hma loh chuan ban disqualified mai theih a ni lovang tih tlawh chhana ram rorelna kaihhruai a la tum zel hi ram mipuite min zah lohna leh thiam loh Tham lohna ah kan ngai a, CM a nihna atanga banna a theh lut lova office kal chhunzawm zel a tum a nih chuan zpm Lai District Headquarters thalai chuan theihtawp chhuahin a do zel dawn a ni. Kan ram Lairam leh hnam a lo him a, a lo zawhawm zawk nan leh dik taka rorelna a lo a lo awm theih nan theihtawp kan chhuah zel dawn a, kan ram hian rorelna dik Kalphung thar leh tha zawk kan lo neih hi kan duh ber a ni. Eirukna thubuai nei reng chunga ram rorelna dawhkan a thut tum an awm hi rem kan tih loh avangin theihtawp chin kan do zel dawn a, hei hi ram mipuite pawhin min hriat sak a, theihtawpa min support zel turin kan ngen bawk a che u. Issue by zpm Thalai Lungtlai, date seventh February 2024 tih a ni. Case leh nei lai a nih avanga Pu V Zirsanga CM atana pehthlak a nih hnu khan Pu Silmuanthanga chu LADC CM atana ruat a lo ni ta a. Tichuan, March ni 25, 2024 khan zpm Lai District Headquarters Lawngtlai te chuan Thuchhuah an rawn nei ve leh ta a, a heading-ah LADC mnf rorelna kal mek CM Pu V Zirsanga'n eirukna thubuai a neih avanga zel bang zuta LADC suspend a ngai ta hi a hnam ang pawh mualphona na men lovah kan ngai tih thupui hmangin press release an rawn siam leh a, a vain hi chu kan chhiar chhuak lo vang a, tikhan chhiar theih turin ka lo dah chhuak anga lo chhiar an tum theuh dawn nia. Tichuan, vawinia chanchin thar kan hmuh tak chu CM atan LADC CM atan Pu V Zirsanga a point thu a lo ni ta a ni.